Vawiina kan han sawi leh tur chu Pathian Kohhran leh Zawlnei rawngbawlna tih a ni dawn a ni. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicle lehkhabu pahnihna bung 20 chang 20 thu i lo ngaithla ang. Tina tukah chuan zing takah an tho va, Tekoa thlalerah an lut a. Tin, an kal lai chuan Jehoshaphat-a chu a ding a, Aw Juda mite leh Jerusalem mite u, ka thu hi ngaithla rawh u. Lalpa in Pathian chu ring ula nghet takin in awm dawn nia, a zawl nei te chu ring ula mui ngil takin in awm dawn nia, a ti a. I lo chhiar chhunzawm ang, Petera lehkha thawn pahnihna bungkhat chang 20 hnih khat thu, Pathian lehkha thu hrilh lawk reng reng hi mahni thu a hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula, thu hrilh lawk reng reng hi mihring thu a chhuak a ni ngai si lo va, miten thlarau thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan zatan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle kan Pathian tu chhiarah khan Israel te lal, Juda te lal Jehoshaphat-a chanchin kan hmu a. Hmelma ten an rawn hual a, sipai chhiar sen loh an do hneh rual loh tura tam min Juda te leh an ram chu an rawn hual an rawn bei dawn a. Chutih lai chuan Jehoshaphat-a chu a mang ang em em mai a, an hmelma rawn beitute an ngaihtuah an thlir chuan an tan han hneh tur zia zang a ni lo va, an tam lutuk a. A mang ang lutuk a, Pathian hnenah a tawngtai a, Lalpa lama hawi ta ringawt mai a. Lalpa, heng min beitu tur hmelma te keini han hneh theih zia zang a ni lo. I lam kan lo hawi ngawt mai a ni tiin Pathian hnenah a tawngtai a. Tichuan, Pathian chuan Juda mite chu a rawn tanpui ta a. An zingah Lalpan zawlnei a rawn ruat ta a. Chu zawlnei chuan Juda mite chu a rawn thlamuan a, Pathianin atanga thu rawn hmuh chu a rawn puang chhuak a. He indona hi mihring indona ni lova, Lalpa indona ni. Nangni chuan in lo thlir mai mai dawn a ni, Lalpan a hnehsak dawn cheu ni tiin Zawlnei chuan a rawn sawi ta a. Jehoshaphat-a chu thlamuang em em mai a, chutah chuan he thu hi a rawn sawi chhuak ta a ni. Aw Juda mite leh Jerusalem mite u, ka thu hi ngaithla rawh u. Lalpain Pathian chu ring ula nghet takin in awm dawn nia. A zawlneite chu ring ula hmui ngil takin in awm dawn nia tiin an sawi chhuak ta a. Tichuan, Lalpan a rawn hnehsak a, anni chuan kut kuang kuahin an lo thlir a, hmelma te chu Pathianin a rawn tihlum ta vek mai a ni tih kha kan hmu a ni. Heta tanga kan hriat theih chu Pathian hian zawlnei tangin a mite hi a lo kaihruai a, a lo enkawl a, an hnenah thu sawi duh a neihin a zawlnei te hmangin Lalpan thu a sawi chhuak thin ni tih chiang takin kan hmu a. Chu chu Petera chuan Pathian lehkha thu hrilhlawkna te leh Pathian hnen atanga hrilhlawkna lo kal te hi mahni ngaihdana hrilhfiah ngawt tur a ni lova. Thu hrilhlawk reng reng hi mihring thu atanga chhuak a ni ngai lova, Pathian thlarau thianghlim hriattirna in miin chung hrilhlawkna chu an sawi zawk thin a ni tiin min lo hrilh a ni. Awle vawinia hian he zawlnei rawngbawlna hi a pawimawh em em mai a, Thuthlung hlui hun laiah pawh khan Lalpan zawlnei te hmang a, thuthlung thar kan tih tun hunah pawh hian zawlnei te hi Lalpan a la hmang zel em, zawlnei awm hi a la tul zel em tih kha vawinia hian zir chhuah pawh kan tum bawk dawn a ni. Awle! A hmasain zawlnei awm a tulna chhan han zir hmasa ta ila. Mihringte suala kan lo tluk tak avangin hmaichhana inbe thei leh inkawm thei Pathian leh mihring chu sual avangin kan inzawmna a lo chat ta a. Tichuan, mihring chuan Pathian chu hmaichhanah inhmachhawnin a hmu thei tawh lo va, a chan chu sualin mihring a lo khah tak avangin sual mit atangin Pathian hi hmuh theih a ni tawh lo va. Mahse, Pathian chu hmangaihna a nih avangin a mihring siamte chatuana boral turte chu min chhanchhuah leh a duh avangin Pathianin mihringte chu a rawn um zui a, a rawn be zui zel duh a ni. Chu mi a rawn biak zui zelna atan chuan Lalpan zawl nei hi a lo ruat a, a lo hmang a ni tih kha kan hmu a ni. Zawl nei tih tawngkam hi Hebrai tawng chuan Nabi tiin an ko va. Chu chu Greek-in prophetes tiin Chu chu English in prophet tia koh a lo ni chhunzawm a, chu chu Mizo te chuan zawlnei tiin kan lo sawi a ni. Awle zawlnei tih awmzia chu Pathian aiawh a thusawitu te pawh kan ti ang chu. Pathianin thu a rawn puan chhuah duh mipuite nena lo sawi chhawnga lo hriattirtu te pawh kan ti thei ang chu. Entirna atana hetiang hian an sawi fiah ila, Exodus bung sarih changkhat kan chhiar chuan hei kan hmu a ni. Tin, Lalpan, Lalpa chuan Mosia hnenah, Ngai teh, Faro tan Pathianah ka siam tawh che alawm, ti. Tin, i unau Arona chu i zawl nei a ni ang, tih kan hmu a ni. Helaiah hian Mosia leh Arona kha Lalpan Faro hma ding tura a tih lai khan Mosia chuan, Mi tawng ban ka ni, ka dang a awk si tiin a hnial a. Mahse Lalpa chuan, I unaupa Arona i bulah a awm anga ani chuan Faro hnenah chuan i thusawi tur chu a sawi chhawng zel dawn a ni. Nang chu Faro tan Pathianah ka siam tawh che a ni. I unau Arona chu i zawl nei a ni ang tiin Pathianin Mosia chu a hrilh a ni. A aiawha thusawitu atanah khan Arona kha Lalpan a ko va, chu chu Mosia tan zawl nei a ni tiin a sawi a ni. Awmzia chu Mosia aiawha Farawn-in a thu thlentu, thusawitu tihna a ni. Chumi awmzia chu zawlnei tih awmzia chu Pathian in a thu a sawi te, mipui hnena sawi chhawn tur, Pathian aiawhah mihringte hnena thu rawn puangtu, rawn sawitu tihna a nih chu. Chuvang chuan he zawlnei rawngbawlna hi a pawimawh em em mai a, eng hun laiah pawh Lalpa hian mihring hnenah thusawi a duh avangin chu mi a thusawi tur a sawina hmanrua tan chuan a aiawh atan zawlnei te Lalpan a hmang thin a ni tih kan hmu a ni. Awle, zawlnei awm a tulna chhan hetiang hian han sawi ila, pakhatna ah chuan mi Pathian leh mihring inkar inbiak pawh theihna tur atan a ni. Mipui nawl pui khan Pathian an be thei lo. Tin, mipui nawl pui rawn biak pawh kha Pathian khan a tum hran pah chuang lo va. Mahse, chung mipui nawl puite rawn biakna atan chuan Lalpa in mi pakhat ama aiawha mipui nena sawi chhawngtu, hriat chhawn tirtu atan Lalpan mi pakhat a ruat thin a, chu chu zawlnei kan tih chu a ni a. Tin, Pathianin a mite nena a duh dan hrilh chhawngtu an ni bawk a. Tin, zawlnei hi engvang nge a awm a tul kan tih chuan zawlnei der tam tak an awm a, an lo awm zel dawn a ni tih hi Bible-in min hrilh a, Isua Krista ngei pawn ka keimah ming avangin mi tam tak Thuhriltu an lo chhuak dawn, zawlnei der te pawh an lo chhuak dawn a ti avangin zawlnei der an awm chuan zawlnei dik an awm a ngai bawk a ni. Zawlnei dik hi awm ta lo sela, zawlnei der hlir mai ran chhuak sela, unaute u Kohhran hi a kal sual dawn. Chuvang chuan Kohhran hi venghima kal sualna laka thurawn pe a, kawng dik kawhhmuh tu atana Pathianin zawlnei hi a thlang a ni tih kan hmu a ni. Chuvangin kal sualna laka kan him theih nan zawlnei dik lovin thu an puang anga Bible thu lo angin, Pathian duh loh dan angin mipuite kal turin thu an rawn anga, chuti hunah tak mai chuan zawlnei dik an kan mamawh ta em em mai a ni. Zawlnei dik Pathian thu dik tak dawngtu mipuite nena hriattirtu an awm loh chuan Zawlnei der hruaisualna in khawvel leh Kohhran hi a kal mai dawn a. Chutiang a nih loh nan Lalpan kalsualna laka kan himna turin zawlnei dik hi a lo thlang a lo ko a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Hetiang hian Efesi bungli chang 11, 13 ah kan hmu a. Tin, rinna leh Pathian Fapa hriatna kawngah chuan thukhat vua a, puitlinga Krista famkimna lenzia tluka kan za a kan lo awm hma loh zawng. Rawngbâwl hna thawk tura mi thianghlimte tih famkim nan Krista taksa siam that turin thenkhatte chu tirhkoh atan te, Thenkhatte chu zawlnei atan te, thenkhatte chu chanchin tha hriltu atan te, thenkhatte chu kohhran chawmtu leh zirtirtu atan te a pe a, tiin Tirhkoh Paula'n kohhranah hian thlarau thil pek Krista taksa siam thatna atan Krista taksa kohhran chuan Pathian Fapa hriatna kawngah thukhat vuaha a lo puitlin a, Krista famkimna lenzia tluka kan za a kan lo awm theihna turin rawngbâwl hna thlarau thil pek Kohhranah Lalpan a pe a. Chu thlarau thil pek Kohhran siam thatna, Krista taksa siam thatna atan chuan thenkhat chu tirhkoh atan Apostol atan Lalpan a ko va, thenkhat chu zawlnei atan a ko va, thenkhat chu chanchin ṭahriltu atan a ko va, thenkhat chu kohhran chawmtu atan a ko va, thenkhat chu zirtirtu atan a ko va ni tiin Paula hian kohhran Krista taksa siam ṭhat atana he rawngbâwl hna thlarau lam thilpek hi kohhranah Lalpan a pe a ni tih chiang takin unaute u kan hmu a ni. Chuvang chuan Thuthlung Lui hun lai pawh khan Pathian kohhran a nei a. Tun Thuthlung Thar hun kan tihah pawh Pathian chuan kohhran a nei a. Chu a kohhran chu engtia kal tur nge, eng sual sim tur nge kan neih, engtia nung zel tur nge kan nih tih chungchangah thurawn min petu atan te, kalsualna lak ata kan lo hawi kir theihna atan te, Pathianin Kohhran siam thatna atana heng hi a lo dah a ni. Tirhkoh atan a tih pakhatnaah chuan chu chu Apostol sawina a ni a. Thenkhat chu zawlnei atan a ti. Chuvangin Kohhran hi leiah a awm chhung chuan Kohhran hian zawlnei kan mamawh. Thenkhat chu chanchin tla hriltu atan, evangelist atan a ti bawk a. Thenkhat chu Kohhran chawmtu atan, pastor, Kohhran mipuite thlarau chaw chawmtu atanah Lalpan pastor hna, Kohhran chawm hna a pe bawk a. Thenkhat chu zirtirtu, teacher, maw? Atana Lalpan thlarau thil pek Kohhranah a pe bawk a. Heng te hi Kohhranah chuan a awm ngei ngei tur a ni. Kohhran chuan Apostol tirhkoh a nei a, zawl nei a nei bawk tur a ni a, chanchin tha hriltu Evangelist a nei bawk tur a ni a, Kohhran chawmtu Pastor a nei bawk tur a ni a, zirtirtu a nei bawk tur a ni a. Heng te hi Kohhran siam thatna atana Lalpan Kohhranah thlarau thil pek hi a pe a. Chu chu unautu vawinia hian kan hriat chian a ngai em em a. Tunlai mi tam takin thutlung thar hunah zawl nei awm a ngai tawh lo tiin zirtirna mak tak mai an theh darh a. Unautu vawinia hian zawl nei dik hi kan mamawh em em a ni Kohhranah hian. A chhan chu zawl nei der an awm tlat. Zawlnei der hlir an awm a, a dik a awm si loh chuan. Vawinia hian kan kal sual dawn. Chuvangin kal sualna la kan him thei nan, zawlnei derte buma kan awm loh nan zawlnei dik hi Lalpan Kohhranah a dah a ni tih hi chiang takin kan hre tur a ni. Chuvangin Kohhran hi khawvela awm chhung chuan zawlnei a awm a tul. Thutlung lui hun laiah Pathian Kohhran chu Israel te kha an ni a, Lalpan zawlnei a pe zel a. Kha thuthlung hluia Kohhran Israel te kha zawlnei nei loh lai reng reng an nei lo va ni. Chuvang chuan Lalpan zawlnei hmangin thuthlung hlui Kohhran kha lo enkawl a, sal an tanna hmunah pawh Lalpan zawlnei a pe zel. Babulon sal an tan lai pawn zawlnei Daniela te, zawlnei Ezekiela te Lalpan a pe a. An tan hma pawhin Lalpan zawlnei a pe a, zawlnei Eliza te, zawlnei Elisa te. Maw? Ziaktu, Bible-a ziak Tu zawlnei Isaia te, zawlnei Habakuka te, Amosa te, Joela te an tam lutuk. Khang zawng zawng kha Kohhran, Krista Kohhran, Thuthlung Hlui Kohhran, Israel fate nun kawng dik kai hruaitu leh kalsualna laka venghimtu tura Lalpana a dah te an ni. Chutiang chiah chuan thuthlung thar hunah pawh Kohhran khawvelah a la awm tlat. Setana bum theihna leh zawlnei derte hruai kawi theihna in khawvelah kan la cheng tlat. Chutiang ni avang chuan kalsualna kawng tam tak laka zawlnei derte buma kan awm loh nan Lalpan zawlnei dik tak hi Kohhranah hian a dah a ni tih hi chiang takin Tirhkoh Paula'n Efesi bungli chang 11 ranga 13 ah min hrilh a ni. Chuvangin tutlung tar hunah hian zawlnei Lalpan a la hmang reng tih hi kan hriat a pawimawh a. Mi tam takin thutlung tharah zawlnei kan ngai tawh lo, zawlnei kan ngai tawh lo, Isua Krista kha zawlnei nunung ber a ni, an ti a. Mahse, vawiin hi Bible-ah hian Isua Krista hi zawlnei nunung ber a ni tih bungchang khawiah mah a awm lo. Mi tam takin Hebrai bung khat sang khat thu hi zawlnei tih banna emaw an ti thin a. Unaute u ngun takin he Bible chang hi kan chhiar chian a van pawimawh em. Pathian hma sanga thlahtute leh kawng tinrenga zawlnei te hmanga thu lo sawitu khan heng ni tawpah hian a fapa chuan thu a sawi ta ti a ziak mai a ni a. Pathian chuan hma sangah thlahtu bul te, Abrahama te, Isaka te, Jakoba te leh thlahtute nen a thu a lo sawi thin a. Zawlnei te hmangin a lo inpuang thin a. Mahse, Israel te chuan zawlnei thusawi te leh Lalpa inpuanna, Lalpa mi hman te zawlnei te thusawi chu awi duh lovin an hel an sual zel a. A tawpah chuan ni tawpah a fapa hmangin thu a rawn sawi ta a ni tiin Hebrai ziaktu hian tluangtlam takin a rawn ziak mai a. Isua Krista a thih tawh nu thuthlung thar hunah zawlnei a tul tawh lo tihna Bible chang pakhat mah a awm lo va. Hebrai bungkhat chang khat hi chutiang lam sawina pawh a ni hek lo va. Zawlnei a tul tawh loh thu reng reng a awm lo va. Zawlnei hmanga hma sang a lo inpuangtu leh thu lo sawitu khan ni tawpah a fapa hmanga thu a sawi thu kha a ziak mai a ni. Unaute u, kan ngaihtuahna a ngaihdan kan nei sa hmangin Bible kan chhiar thin a. Chu chuan Bible sawi loh ang pui puiin Pathian thu hi ngaihdan hmangin kan au chhuahpui ta thin a. Chuvang chuan he Hebrai bung khat chang khat hi zawlnei a tul tawh lo tiin a bung chang reng reng a ni lo tih hi vawiin kan hre chiang tur a ni. Chuvang chuan Kohhran hi leiah khawvelah a awm chhung chuan zawlnei der hmanga bum leh kaihhruai theih kan la nih tlat avangin zawlnei dik hi Kohhranah a awm a ngai tlat a ni tih hi unaute kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Awle zawlnei hnathawh chu hetiang hian an sawi ila, pakhatnaah chuan Pathian hnen atangin thu an dawng a, pahnihnaah chuan Pathian mite hnenah an puang chhuak a, tichuan Kohhran hote chu thurawn an pe thin a, sual sim tur tein an fuih thin a. Kohhran kal sualna leh Pathian dan an lo bawhchhiatna te chu hawi kira sual sima Pathian lama rawn let tura Avin thu an sawi thin a, kal sualna lakah mipuite an venghim a, hma lama thil lo thleng tur te chu an lo puang lawk thin a ni. Chu chu zawlnei hna a ni a, a pawimawh em em mai a, Kohhranah hian awm lo chi a ni lo. Hetianga awm loh chuan unaute u Kohhran hi kan kal sual dawn tlat. Chu chu Lalpan a riat avangin eng hun laiah pawh Kohhranah hian Lalpan zawlnei a dah zel a ni tih hi Pathian thu atangin kan hrethiam tur a ni. Awle thuthlung tharah hian zawlnei an la awm reng reng em? Thuthlung thar lehkha ziak atang hian han zir ta ila. Tirhkohte thil tih bung 13 chang khatah hetin kan hmu a, Tin, Antiokei khuaa Kohhran ho awmte zingah chuan thuhriltute leh zirtirtute an awm. Chung chu Barnaba te, Simeon na, Nigeria an tih te, Kurini khua mi Lukia te, Lal Heroda unau tur Manaina te, Saula te an ni tih kan hmu a. Helaiah hian Antiokei khuaa Kohhran hote zingah thuhriltute leh zirtirtute an awm tia thuhriltute tih hi kan zu zir chian a ngai a. Hetia sermon tute, Pathian thu pulpit atanga sawitute tia tih nasa tliah a ni lo va, helai thuriltute tih hi prophets, zawlnei, Pathian thu sawi lawk thintute an ni. Chu chu unaute u chiang takin kan hriat a pawimawh a, Rom bung 12 chang rukah khan Khawngaihna min pek ang zia zelin thil thlawn pek hrang hrang kan nei theuh a, thuhril tur a nih chuan kan rin tawk ang zelin i hril ang u, tiin Rawng bung 12 chang rukah kan hmu a ni. Khawngaihna min pek ang zia zelin thil thlawn pek thlarau thil pek kan nei theuh a, thuhril tur a nih chuan kan rin tawk ang zelin i hril ang u tia thuhril tur tih lai taka hi a sawi tum chu sermon tu satliah ni lovin prophecy sawina a ni. Hetiang hian English Bible-ah chuan a inziak a, We have different gifts based on the grace that was given to us. So if your gift is prophecy, use your gift in proportion to your faith tiin. Helaiah hianin thuhrilh tur a nih chuan tihah hian Prophecy maw hrilhlawkna a nih chu. Chuvang chuan helaia sermon tu satliah ni lovin hrilhlawkna, zawlnei hrilhlawkna kha Paulana a sawi a ni. Chuvang chuan Kohhranah hian thu hrilhlawk theihna zawlnei rawngbawlna hi a awm zel a ni tih hi chiang takin Rom bung 12 chang hniah Tirhkoh Paulan min lo hrilh bawk a. Tin, tawn khat Korin bung 12 chang 28 ah, Tin, Pathianin then khat chu Kohhran ho zingah a dah a, a pakhatna ah chuan tirhkoh te, a pahnihna ah chuan thuhriltu te, a pathumna ah chuan zirtirtu te a dah a. Chu mi nuah chuan thil mak ti thei an awm a, chu mi nuah chuan tidam theihna thil pek te, tanpui theihna thil pek te, rorel thiamna thil pek te, tawng chi hrang hranga thusawi theihna thil pek te chu a awm leh a, tiin. Helaiah hianin pakhatnaah chuan tirhkoh te tiin a rawn sawi a, a pahnihnaah chuan thuhriltu te tiin Mizo Bible-ah khan a rawn dah leh a ni. Helaia thuhriltu a tih pawh hi sermon tu satliah ni mai lovin, Prophets zawlnei sawina tho tho a ni. Chu chu English Bible chuan hetin a rawn dah leh a, God has appointed in the church first of all apostle, second prophets a ti tho tho. Maw? Chuvang chuan helaiah hianin pahnihna ah chuan zawlnei te, pathumna ah chuan zirtirtu te, palina ah chuan thil mak Tih theihna te, pangana ah chuan tihdam theihna te, parukna ah chuan mite tanpuina te, pasarihna ah chuan administration lam te, khatiang khan tawng hrang hranga thusawi theihna te khatiang thil pek kha Kohhranah hian Lalpan a dah a. Chung zinga a pahnihna ah chuan second prophets tiin a pahnihna chu zawlnei te tiin a dah a ni. Unaute u vawiinah hian Kohhranah hian zawlnei an la awm zel tih hi Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. Tin tawn khat Korin bung 14 chang khatah hmangaihna hi um zel ula thlarau lam thil pek te pawh chak cheu rawh u. Amaherawh chu thu in hrilh theihna tur lek phei chu chak bik rawh u tihah hian helaia thu in hrilh theihna tur chak bik rawh u a tih tak hi sermon satliah ni lovin Prophecy tho tho a ni. Hetiang hianin dah a ni a, Keep on pursuing love and keep on desiring spiritual gifts, especially the ability to prophesy. A bik takin thu hrilh theihna hi chak leh zual rawh u a tih ah hian prophecy hrilh lawk theihna maw zawl nei rawngbawlna tho tho kha unaute u Tirhkoh Paula hian a lo sawi a ni. Chuvang chuan Thuthlung thar Kohhranah pawh Lalpa hian zawlnei a lo dah a, thurilh lawk theihna zawlnei rawngbawlna hi Kohhran hian a la mamawh zel a la mamawh zel a. Khawvel hun tawp a hnai telh telh anga, sualna a pung telh telh anga, zirtirna mak tak tak a tam telh telh anga, zawlnei dir an tam telh telh dawn. Kohhran hi vanah lak chhoh kan nih hma chuan Kohhran hian zawlnei Pathian hnen atanga thu dik tak dawnga puang chhuaktu hi kan la mamawh zel dawn a ni tih hi unau deuh chiang takin ka sawi duh a ni. Thawnkhat Korin bung 14 chang 30 pakua ah, Chutichuan ka unaute u, thuhrilh hi chak hle ula, tawng hriat lo te thusawi pawh hi khap suh u tiin helaia thuhrilh hi chak hle ula tih pawh hi prophecy tho tho ni. Therefore, my brothers, desire the ability to prophesy. Thu hrilh theih, thil tih theihna, thu hrilh theihna hi chak zual rawh u, ka unaute u tiin Paulan a lo chah a ni. Unaute u, a pawimawh lutuk a, mi tam takina zawlnei thu hrilh lawkna leh rawzawlnei rawngbawlna thutlung thar kohhranah a tul tawh lo tia kan han sawi pawp pawp mai hi chu unaute u, Bible hi kan chik loh vang a ni. Paula hian a lo sawi nasa lutuk. He thuhrilh lawk zawlnei rawngbawlna hi Kohhran thuthlung thar Kohhranah pawh hian a la tul reng a, a tul deuh deuh dawn. Sual a pung telh telh ang a, zirtirna mak tak tak a pung telh telh ang a, zawlnei der an tam telh telh ang a, thuhrilh lawk rawngbawlna, zawlnei rawngbawlna, zawlnei dik tak hi kan mamawhna a zual telh telh dawn zawk a ni. A tul tawh lo tih lam lam a ni lo, unaute u, kan mamawh telh telh dawn zawk tih hi kan hrethiam tur a ni. Awle thutlung tharah zawlnei kan hmu reng em? Hmu teuh mai. Chung kan hmuh zawng zawng te chu kan sawi chhuak seng lo vang a, tunah khan tam tak kan chhir tawh a. Thutlung thar zawlnei kan tihah chuan hetah hian tlemte han tarlang ila, Johana, Baptistu Johana pawh kha zawlnei tih a ni a. Tin, Isua Krista pawh kha zawlnei tih a ni bawk a. Tin, zawlnei Ani chanchin kan hmu a, Luka bung hnih chang 36 ah zawlnei Ani chanchin kan hmu a, zawlnei a awm thu kan hmu a. Tin, Tirhkohte thiltih bung 11 chang 27 hnih riatah leh bung 21 chang sawmah zawlnei Agaba chanchin kan hmu a ni. Jerusalem-ah ṭam a tlak tur thu te, amah tirhkoh Paula ngei pawh Jerusalem-a a kal chuan an man tur thu leh an tih duh dah tur thu te pawh sawi lawk a hrilh lawktu zawlnei Agaba a awm thu kan hmuh ni. Thuthlung thar hun a nih kha maw? Tin, tirhkohte thil tih bung 15 chang 32 ah zawlnei Sila leh Juda an awm thu kan hmu bawk a. Tin, Tita bungkhat chang 12 ah a hming a tarlang lova zawlnei pakhat tiin Kohhran hote zingah zawlnei an la awm thu kan hmu bawk a. Tin, Johana thupuan chhuah ziaktu pawh hi Apostol te zingah awm mah se hun lo la kal tur hmuh lawk tir a ni a, puan lawk tir a ni vangin zawlnei kan ti thei bawk a. Unaute u zawlnei tam tak sawi tur a awm a. Tirhkoh Paula pawh khan Thuthlung Thar Kohhranah prophecy, prophet, an la awm tur thu tam tak hmun tam takah a sawi bawk a ni a. Chuvang chuan Thuthlung Thar Kohhran hian Isua Krista kan rinna leh Pathian rawng kan bawlnaah hian khawvela kan awm chhung hian Kohhranah zawlnei kan la mamawh zel dawn tih hi Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. Awle Thuthlung Thar huna zawlnei hnathawh han zir chhunzawm ila. Thutlung thar hunah zawlna hi enge tangkaina, enge an thawh kan tih chuan Kohhran innghahna, Kohhran kalsualna leh pensualna tur laka kan innghahna pakhat atana Pathianin min pe ni tih chiang takin kan hmu a. Chu chu Efesi bung ni chang 19 20 ah khan Paula'n hetiang lo sawi a, Chutichuan tunah. Mikhual leh mi cham mai in ni tawh lo va, mi thianghlimte nen chuan tual khat leh Pathian chhungte in ni ta zawk a ni. Krista Isua chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkohte leh zawlneite lungphum chunga sak in ni, a ti. A chiang tiraw maw? Chuvin tirhkohte leh zawlneite lungphum chunga sak chu engmaw kan tih chuan Kohhran hi a ni. Chuvang chuan Kohhran hi Lalpa in a lo din a, chu chu a foundation bulpui ber chu amah Isua Krista a ni. Chu chu a kila lung pawimawh ber a ni tiin a rawn sawi a. Chumi hnuah chuan chu Kohhran chu zawlneite leh tirhkohte lungphum chunga sak a ni a rawn ti bawk a ni. Chuvang chuan hei thuthlung tar Kohhran a ni a, Paula'n chu chu a rawn sawi chhuak a nih chu maw? Unaute u thuthlung tharah zawlnei a tul tawh lo tih kha chu Bible nen a inkalh tawp a ni. Tin, a pahnihnaah chuan zawlnei chu kohhran rawngbawlna a hmalatu an ni bawk a ni. Chu chu khawiah nge kan hmuh tih chuan Tirhkohte thil tih bung 13 chang khatah khan Tin, Antiokei khua Kohhran ho awmte zingah chuan thuhriltute leh zirtirtute an awm a. Chung chu Barnaba te, Simeona, Nigeria an tih te, Kurini khua mite, Lukia te, Lal Heroda unau Manaina an tih leh Saula te kha an ni a. Anni kha Antiokei khua zawlneite an ni. Kohhran rawngbawlnaah khan an tangkai em em a. Missionary tirhchhuahna turah pawh khan anni hi a kul a tai a, rawngbâwl a, mite, kohhran mipuite chawm a enkawl a, kalsualna laka vengtute an ni tih hi chiang takin Tirhkohte Thiltih bung 13 chang khatah kan hmu a ni. Tin, zawlneite chu kohhran tima sawntu atan Lalpana a dah a ni a. Kan chhiar tawh ang khan Efesi bungli chang 11, 12 ah khan kan hmu a, Krista taksa siam tha turin a ti. Krista taksa chu enge Kohhran? Chumi siam that na atanah chuan Lalpan zawl nei a dah a, tirhkoh a dah bawk a, chanchin tha hriltu, evangelist, a dah bawk a, Kohhran chawmtu, pastor, a dah bawk a, zirtirtu a dah bawk a. Heng thlarau thil pek Kohhran siam thatna, Krista taksa siam thatna atan hian Pathianin A peng pawimawh tak pakhatah zawlnei hi a dah tel tlat a ni tih hi kan hrethiam tur a ni. Tin, chu mai ni lovin harsatna lo thleng tur kha zawlnei chuan an lo hrilh lawkin an lo puang lawk thin. Tirhkohna thil tih bung 11 chang 27 ah, Tin, an zinga mi pakhat a hming Agaba a ding a, khawvel zawng zawngah ṭam nasa tak a tla dawn tih thlarau hrilhin a hriattir a, chu ṭam chu Claudia lal laiin a lo thleng ta a ni, a ti. Unaute u zawlnei dik a ni tlat hei hi. Bible pawn zawlnei a ti. An zinga pakhat a hming Agapa maw? Chu chuan khawvel zawng zawngah ṭam a tla dawn tiin a puang lawk a, thlarau hrilhin. Chu chu Claudia lal laiin a lo thleng a ni a ti. Hei hi zawlnei a ni. Hril lawkna maw? Thil lo thleng tur kohhranah emaw, khawvel ram zau zawkah emaw, A ni lo le, Kohhran chhungah emaw, eng emaw hma lama thil lo thleng tur la hmuh si loh, la hriat si loh kha zawlneite chuan an lo hmu lawkin an lo puang lawk a, chu hna pawimawh tak mai chu Kohhranah hian a awm a ni tih chiang takin kan hmu a. Tin, Kohhrante rinna sawh nghettu an ni bawk a ni zawlneite hi. A pawimawh lutuk. Tirhkohte thiltih bung 15 chang 32 ah, Tin, Juda leh Sila chu zawlnei an ni bawk a, thu tam takin unaute chu an thlamuan a, an ti nghet a, a van chiang em. Helaiah hian zawlnei tiin Juda leh Sila hi Bible-in a record a, chung mite chuan unau kohhran hote chu an thlamuanin an ti nghet a ni a tih atang hian zawlnei rawngbawlna chuan kohhran te rinna a ti nghetin a sawh nghet a ni tih hi chiang takin kan hmu thei a ni. Chutiang chuan Kohhran chungah hian zawlnei hi Lalpan a dah a, thuthlung hlui hun lai pawn zawlnei awm loh lai reng reng a awm lo va. Thuthlung thar hun Kohhran, thuthlung hlui huna Kohhran Israel hnam sawm leh hnam hnih atanga thuthlung thar Kohhran rawn inhlang chhawng zirtir 12 te kaltlanga Kohhran rawn ding chu Lalpan zawlnei hmangin a kaihruai zel a ni. Apostol thuhriltu an awm bawk a, zawlnei an awm bawk a, kohhran chawmtu an awm bawk a, zirtirtu an awm bawk a. Chutiang chuan Lalpan Kohhranah khan thlarau thil pek chi hrang hrang a pe a, chung zingah chuan a peng pawimawh tak pakhat zingah zawlnei rawngbawlna hi Kohhranah awm tlat a ni tih kan hriatthiam a pawimawh a ni. Amaherawh chu Kohhran chu rawn kal sual ta a, AD 300 chho vel atangin Kohhranah chuan zirtirna mak tak tak a rawn lut chho ta. Kohhran chuan zawi zawiin kalsualna lam chu awna a dal ta hret hret a Kohhran chu. AD 538 leh AD 1798 kum 1260 khawvel kha Kristian te nasa taka nghaisak leh tih duh dahin Rom sakhua in khawvel kha awp a, Europe ram pumpui mai kha. Khati hun lai khan Pathian Kohhran chu thupuan ziakin a sawi angin hmeichhia chu mupui thla pahnih khinghnih an pe a, thlalera a thlawh bo theihna turin chutah chuan ni 1260 chhung an chawm theih nan ti a thupuan lo sawi ang khan heti hun chung hian Kohhran chu thlalera a bi bo. Church history ah Dark Ages an tih hun thim lai khan Europe leh khawvel pumpui mai chu Rome sakhaw kalsual khan a awp bet a. Nasa takin Kristian a thu zawm ve duh lo mi makta duai sawmngat chuang fe mai kha a ti hlum a ni tih history ah chiang takin kan hmu a. Khati hun lai khan zawlnei han sawi vak tur an awm lo. Kohhran kha kal sual nasat em avangin amaherawh chu hun nunung Kohhran, Remnant Church, a la bang Kohhran sakawlina a tih duh dah mahse a hneh si loh hun nunung Kohhran chu a rawn ding chhuak leh tan dawn a. Tichuan Kohhran kal sual chu siam that hna thawkin Reformer te khan Kohhran chu an siam that chho va. Weldens ho ten Kohhran kal sualna chu An rawn hai lang a, Kohhran chuan Bible chu a khawnkhawm a, a hal ta vak mai a. Mi nawlpuina Bible an chhiar thei lo turin a ti boral ta vak mai nih kha. Khatih lai khan Weldens ho chuan Bible chu an bai hat a, an rilrun thluak a chak em em mai a. Tichuan khawpuiah te kalin chung an Bible bai hat te chu kutin an ziak chhuak a, Lehkha chung te chu an sem a khatiang khan Bible chu an bai hat a. Khati lai khan Rom sanga kal sual khawvel awptu khan Bible zawng zawng halin thuro chhia a zirtir a, chhandamna dik lo takin a zirtir a. Khatiang khan theihtawpin khawvel kha kal sualna in a fan chhuak a. Chutih lai chuan Weldens ho chuan Bible ang chauhin kan kal ang tiin siam that hna an rawn tan chho ta. A hnuah John Wycliffe-a Bible huaisen takin a rawn let ling a. A hnuah John Huss a rawn chhuak leh a. John Huss-a phei chu a rinna avangin an hal hlum a ni, a rapthlak hle mai. Tin, a hnuah Jerome-a te rawn chhuak leh a. A hnuah khan Martin Luther-a 1770 a rawn thlen meuh chuan Rome Roman puithiam ni tura inhlan inserh hrang a kha. Chhandamna hi sum leh paia hralh chi a ni lo. Sum leh paia lei chi a ni lo. Chhandam chu rinna avanga chan a ni tih rawn hmu chhuakin Roman Catholic kalsuala chu rawn tarlangin Kohhran a chhuahsan a. A hnuah siamthatna rawn kal zel a. John Calvin te rawn chhuak a, John Wesley te rawn chhuak zel a. Khatiang khan Kohhran a rawn chhuahsan a, tichuan Rom sakhua chu sakawlh a ni, Kohhran kalsual dan bawhchhia Krista dodaltu a ni tiin an puh a, an rawn chhuak zel a. Tiang chuan Kohhran chu siam thatin a rawn awm chho zel a, mahse kum sang te lai mai lo kalsual tawh kha khatianga rawn siam that zawh fel nghal vek theih a ni lo. Mi pakhat a rawn chhuak a, chu chuan thurin dik lo kha rawn siam tha a, A nuah pakhat a rawn chhuak zel a tiang khan thurin dik lo kha rawn siam tha chho zel a. Roman Catholic kalsualna kha an rawn siam tha chho zel a. A tawp a tawpah chuan siam thatu hununung kohhran chu Lalpan thlalera mupui thla a thlawh bo tir a kha hununung kohhran, a la bang kohhran chu Lalpan a rawn tarlang ta, a rawn lan tir leh ta. Tah chuan chu kohhran hununung kohhranah chuan kohhran dik tak Pathian thupek zawma Isua hriatna tur pawmtu Reformer tena an rawn siam that an thurin zawng zawng lo pawm a, mahse an siam that zawh tak loh chawlhni leh ei leh in chungchang te rawn siam tha in Isaia ziakah phei chuan kan hmuh angin a chhe lai siam thatu an ti ang che, mi awmna tura siam thatu an ti ang che, ka chawlhni te chu bawh chhe lova ti a rawn sawi ang khan Hununung Kohhran chu a rawn chhuak ta. Chutah chuan Lalpa chuan Kohhran dik tak Pathian thupek zawm a Isua hriat tur pawmtu Kohhran a rawn lang chhuak leh ta. Chutah chuan Pathian chuan a Kohhran hnenah chuan zawlnei dik tak a rawn tarlang leh a rawn pe leh ta a nih chu. Unaute van ropui tak em! Chu zawlnei ropui tak mai chu tu nge? He Kohhran dik tak Pathian thu zawm duhtu, Pathian thupek zawmtu Kohhran Lalpa'n thuthlung hlui hun atanga zawl nei lo pek thin, thuthlung thar hunah pawh zawl nei Lalpan a Kohhran ala dah zel tur a sawi zawng zawng te rawn ti famkhim chho zel tu turin Lalpan zawl nei Kohhranah chuan a rawn pe leh ta a nih chu. A van ropui em. Chu chu tu nge kan tih chuan Zawlnei Ellen G. White a ni a. Ani hian Pathian hnen atangin inlarna a dawng a. A hma hianin, ama hma hian hetianga inlarna lo dawng a, Pathian lo inpuan tawhna an awm a. Mahse, chung mite chuan an hnena Pathian thu lo thleng chu an puang chhuak ngam lo va. Mahse, hmeichhe awm nem tak mai tleirawl, nungchang tha tak mai leh Awmnem tak mai hnenah chuan Lalpa rin inlar ta. Chu chuan Pathian hnen atangin inlarna an dawng ta. Inlarna sanghnih chuang fe mai hmuh tirin lehkhabu ropui tak tak, thlarau nun chawm tak tak an ziak ta. Bu 50 aia chuang tam veng vawng Lalpan an ziah tir a. Tin chu mai ni lovin hmun hrang hrangah Pathian thu sawiin hrisel lo tak mah ni se an zin chhuak a, chutiang chuan rawngbawlin Lalpan a rawn hmang chho va. Chutiang chuan Kohhranah Lalpan zawl nei, Kohhran chawmtu, Kohhran enkawltu, Kohhran kalsualna laka vengtu tur chu a Kohhran dik takah chuan a rawn pe leh ta a nih chu. A van ropui em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute vawinia hian Pathian Kohhran dik tak chuan khawvel pumpui huap zawl nei hi a nei ngei ngei tur a ni. Tin, vawinia hian a ni chauh lo pawh hun lo la kal zelah Lalpan khawvelah zawl nei min pe zel dawn. A ni lo pawh zawl nei dang Lalpan min la pe zel dawn. Hun hnuhnungah phei chuanin zawl nei Joela lo sawi tak ang khan ka thlarau ka lei anga mitin chungah In pitar in putar ten mumangah an hmang anga, in tlangval te nula ten thu an hrilh ang a ti. Kha hun nunungah Lalpan ka thlarau ka lei ang, Lalpa ni ropui tak leh rapthlak tak lo thlen hmain a ti ang khan hun hnuhnungah zawl nei tuna Ellen G. White lo zawl nei dang pawh Lalpan min la pek belh leh zel dawn tih hi vawiinah hian Bible in min hrilh a ni. Vawinia hian ani hi Kohhran chhunga Lalpana Kohhran chawmtu leh Kohhran tichaktu leh Kohhran kalsualna laka min vengtu atana Lalpana a hmanrua a la ni tlat a ni. A pawimawh lutuk a ni. Awle, zawlnei dik leh dik lo engtin kan hriat theih ang? Hei an sawi leh ila. Zawlnei dik lo chu engtin kan hriat theih ang kan tih chuan pakhatna ah chuan a thuchah kha Bible nen a inmil tur a ni. Bible nen a inmil loh chuan zawlnei dik a ni dawn lo tihna a nih chu. Chu chu Isaiah bungriat chang 20 ah heti hian kan hmu a, Dan thu leh hriattira thu chu rawn tur a ni tiin chu mi thu ang zela an sawi loh chuan an tan khua reng reng a var thuai dawn lo a ni a ti tawp. Zawlneiin thu a sawi a, thu a hrilh lawk a, chu chu engtin nge Pathian hnen atanga zawlnei dik a ni leh ni loh kan hriat thei ang, engtin nge kan lo teh ang tih chuan a thusawi kha Pathian dan leh thu pek a do em? Isua Krista hriattirna thu nen a inkal em tih kha unaute u kan lo enfiah a pawimawh a ni. Pathian dan do tlat Pathian dan sawm sawi bo tum tlat khatiang reng reng chu unautu zawlnei dik a ni dawn lo tih Isaiah bungriat chang 20 min hrilh. Dan thu leh zawlneite thu. rawn tur a ni. Chumi thu ang zel an sawi loh chuan an tan khua var dawn lo, anmahniah eng a awm lo a ni, a ti tawp a ni. Tin, a pahnihnaah chuan a hrilh lawkna thu chu a thleng dik ngei ngei tur a ni. Zawlnei dik chu. Deuteronomy bung 18 chang 21 hnih hniah Zawlneiin Lalpa hminga thu a sawi a, a thil sawi chu a lo thlen lova, a hlawhtlin loh chuan chu chu a ni Lalpa sawi lova chu zawlnei chu uang thuang takin an sawi mai mai a ni, amah chu in hlau tur ni lo tiin a thusawi a kha a hrilh lawkna kha a thleng dik lo a nih chuan chu chu Lalpa zawlnei a ni lo tiin kan hriat thiam theihna turin min hrilh a nih chu. Vawinia hian unaute u, zawlnei hrilh lawkna phuahchawp lutuk leh awihawm lo lutuk a bik takin kan Mizo zingah hian a tam em em mai a. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai em em a ni. Tu pawhin zawlnei rawngbawlna leh zawlnei thil tih theihna zawlnei talent a lo dawng a nih chuan chu mi thusawi chu, chu mi hrilh lawkna chu Pathian dan nen a inmilem, Isua hriattirna thu hrilh lawkna te nen a inmilem tih kha kan enfiahna tur a nia. Chutiang ang zela a kal loh chuan anmahnia eng a awm lo va, an hrilh lawkna kha a thleng dik lo a nih chuan chu chu Lalpa tirh ni lo, zawlnei der a ni tih kha kan hrethiam tur a ni. Tin, pakhat lehah chuan Isua Krista mihrinna hi a pawm ngei ngei tur a ni zawlnei dik chuan. Thawnkhat zawn a bung hnih, bung li chang khat chang hniah duh tak teh u, thlarauna zawng ring suh u. Amaherawh chu thlarau te chu Pathian laka mi a ni nge ni lo fiah rawh u. Thuriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin he mi ah hian Pathian thlarau chu in hria ang, thlarau eng pawh Isua Krista tisa a lo chang tih tan lo chu Pathian laka mi a ni lo. Zawlnei dik chuan Isua Krista mihrinna a pawm tur a ni a. Pathian Fapa Isua Krista hi mihringah kan tisa ang puin a lo chang a ni tih hi a pawm tur a ni. Chutiang a pawm loh chuan zawlnei dik a ni dawn lo tih hi Bible min hrilh dan a ni tlat bawk. Tin, pakhat lehah chuan an rah kan hre dawn a ni. Matthai bung sarih chang 18 20ah thing rah thing tha a rah chhe thei lova, thing chhia lah a rah tha thei hek lo. Thing tin rah tha lo apiang chu an kit a, meiah an paih thin, chuvangin anmahni chu an rah ah in hre mai ang, tiin Isua Krista'n zawlnei thuhriltu kha a thusawi a hrilh lawkna chauh ni lovin an nun dan leh an khawsak zia atangin an rah ah khan zawlnei dik leh dik lo chu in hrethiam mai ang tiin Isua'n min chah a ni. Chuvangin Isua Krista lo kal leh thlengin zawlnei hi a awm dawn tih hi unaute u kan hriat a pawimawh tak zet zet a. Joela bung hnih chang 28 ah chu minu ah chuan heti hi a lo ni ang a, Mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, tichuan in fapa te in fanu ten ka thu an hrilh ang a, in putar ten mumangah an mang ang a, in tlangval ten inlarna an hmu ang a, Chung niah chuan ka bawipa te, ka bawihnu te chungah pawh ka thlarau ka lei anga, vanah leh leiah thil mak te ka hmuh tir anga, thisen te, mei te, mei khu ding te nen, ni thimah a changa, thla thisenah a changa Lalpa ni ropui tak leh rapthlak tak a lo thlen hmain, Isua Krista lo kal hma, vanah mi thianghlim te min hruai hmain, he leiah Lalpan thlarau ruah a surtir dawn. Chu chu Ruah nunung kan hmaah hian a lo sur dawn a, vawiin hian chu chu sur thei reng a ni tawh a, vawiiniah hian chu thlarau ruah nunung Lalpan, Lalpa ni ropui leh rapthlak tak lo thlen hmain ka thlarau ka leih dawn a. Chuti hunah chuan engtinge sawi kha? Chuti hunah chuan In fapa te, in fanu ten ka thu an hrilh ang a, in putar ten mumanga an mang a, in tlangval ten inlarna an hmu ang a ti. Unaute u vawinia hian Pathian Kohhran in zawl nei hi a nei zel dawn a. Tunah kan zawl nei neih bakah hian Lalpan tul leh tha a ti ang zelin hun lo la kal turah pawh Lalpan zawl nei min pe zel dawn a tul dan ang zel tih hi kan pawm tur a ni. Chu chu Bible min hrilh lohna a ni. Isua Krista lo kal hma, Lalpa ni ropui leh rapthlak tak lo thlen hmain thlarau ka lei anga, ruahnu nung ka rawn tir anga, chutah chuan mi tam takin thu an hrilh lawk anga, in pitar ten, putar ten mumangah an mang anga, In bawipa te, in fapa te, in fanu ten thu an hril anga, in tlangval ten in larna an hmu anga, a ti a ni. In bawinu ten, in bawipa te chuan chungah chuan ka thlarau ka leng a, vanah leh leiah thil mak ka hmuh tir anga, thisen te mei te mei khu ding te nen, ni thimah changa thla thisenah changa Lalpa ni ropui tak leh rapthlak tak lo thlen hmain a ti tlat a ni. Chuvang chuan unaute u, kan hmaah hian a tul dan ang zia zelin Kohhran te hnenah Lalpan chawl nei min la pe zel thei dawn tih hi kan hrethiam tur a ni. Awle hun nununga thlarau hrilhlawkna thil pek kan mamawh a zual dawn. A chhan chu kan sawi tak ang khan zawlnei dik lo, thuhriltu dik lo, zawlnei der an tam dawn avangin Lalpa hian Kohhran ho hnenah hian zawlnei dik hi min pek zel hi a ngai dawn tih hi Pathian thu atangin kan hre thei a. Mathai bung 24 hnih li hnih rukah khan Isuan a lo sawi a, Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a, chung chuan thei ang sela thlante meuh pawh an tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui takte an ti ang. Ngai teh u ka hrilh lawk che u hi, chuti chuan in hnenah ngai teh u thlalerah emaw an ti che u chuan kal chhuak suh u, pindan chhungrilah awm an ti che u chuan awi suh u, tiin Lal Isua Krista'n zawlnei der tam tak an lo chhuak dawn. Unaute u, zawlnei dik hi kan van mamawh dawn em? Kan mamawh hi kan mamawhna hi a zual tawlh tawlh dawn. Thuhriltu der an tam poh leh thuhriltu dik kan mamawh ang khan, zawlnei der an tam poh leh zawlnei dik hi kan mamawhna a zual tawlh tawlh dawn zawk a ni. Unaute u, chuvang chuan zawlnei rawngbawlna hi thutlung tharah a ngai tawh lo tih hi Bible nen a inkalh tawp a ni tih hi ka sawi duh a. Hun nunungah thlarau hrilh lawkna thil pek kan mamawhna a zual dawn a ni tih kha thupuan bung 12 chang 17 ah kan hmu a. Tichuan dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thlah la awm Pathian thupek te zawma Isua hriatina tu pawmtute chu do turin a kal ta tih kan hmu a ni. Chuvang chuan he kan hmaah hianin Pathian thupek do zawmtute leh pawm tlattute ti duhdah turin Setana hian Thapui thawhin min la rawn bei leh dawn Kohhran hote hi. Chuti hunah chuan chu Setana min beihna leh Sakawlina min beihna dan kan bawhchhiat ve duh loh avang leh Pathian thu lo chu tia khawvel mihring thu rochhiah kan zawm ve duh loh avangin heti hunah hian kan hma lawkah Isua lo kal hma hian hun khirh kan hmachhawn leh dawn. Hmanah Setana chuan Pathian mite a lo ti duhdah tawh thin a, Pathian dan leh thupekte bawhchhiat luih tir tumin theihtawp a lo chhuah tawh thin a. Mi tam tak Pathian mite a lo martar tir tawh a. Chutiang zel chuan hun nunungah khian he dragon sakawlh Setana hi Pathian thupek zawmtu leh Isua hriatina thu pawmtute do turin thapui thawhin a rawn thawk chhuak leh dawn. Chutah tak mai chuan unaute u, ringtute tan hian tawrhchhel a ngai dawn a, ringtute tan rinawm a ngai dawn a, huaisen a ngai dawn a. Chumi atan tak chuan unaute u hun hnuhnungah hian Lalpan a kohhran chungah a thlarau a leih a ngai a ni. Chumi tuar chhuak thei tur leh paltlang thei tur chuan Lalpan thlarau ruah hnuhnung ka rawn tir dawn a ni, a ti tlat a ni. Hosea bungruk chang thumah, Lalpa hriatna chu i um zel ang u khai, i hria ang u, zing ang khel lovin a thawk chhuak ngei thin a ni. Kan hnenah ruah angin ruah hnuhnung lei ti huhtu ang maiin a lo thleng ang. Lalpan ruah hnuhnung min pe dawn. Mahse chu ruah hnuhnung dawng tur chuan unaute u vawinia hian kan eng hmu ang zel a. Pathian thu thu dik kan hmuh ang zela zawhtute leh zawm ngamtute nunah Lalpan he ruah nunung hi a pe dawn. Vawinia Pathian thu chu hre reng si a, zawm duh chuang si lo leh awi duh chuang si lo te nun chu Lalpan thlaravin he ruah nunung hi a an chang thei dawn lova, sawi ṭilh an ni mai dawn a ni. Chuvang chuan unau duh takte u, he zawlnei rawngbawlna hi kan mamawhna a zual telh telh dawn a. Vawinia hian mi tam takin zawlnei rawngbawlna ngai tawh lo leh tul tawh lo anga kan han hnawl bo tur hi, kan han hnawl bo daih mai hi unaute u, Bible nen a inmil lo va. Vawinia hian zawlnei rawngbawlna hi Bible-ah hian thuthlung thar kohhranah a la awm zel dawn a ni. Chutih rual chuan zawlnei intina zawng hi unaute u zawlnei dik an ni lo mai thei a, Kan sawi tak ang khan zawlnei dik leh dik lo kan fiahna tur Bible in min hrilh kha. Khami hmang khan zawlnei dik leh dik lo chu kan hre thei dawn a ni. Chuvangin vawinia zawl nei dik tak ni thei turin Lalpan min duh a. Tirhkoh Paula chuan prophecy thu hril lawk theihna hi chak leh zual rawh u a tih ang hian Kohhran hote pawh hian chu chu kan chak tur a ni zawk. A tul tawh lo, a ngai tawh lo tih lam ni lovin chak leh zual tur kan ni zawk tiin Paula'n min lo hrilh a nih chu. Chuvangin he zawl rawn rawngbawlna hi unaute u Lalpan a hmang zel dawn a, chu chu Kohhran hote siam thatna atan vawinia hian kan la mamawh zel dawn a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.